ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu i chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thlak tur chu hokli le mi te ti ani generama khotte takte hian papakhat hokli anti hi a chenga sumdong mi ania ana chuan rim takin a thok thena chumai baka in lam sekrek zong zong po nupui anei lo wangin a khoi vek boka a thenom te chuan pu hokli hi chu awa han sumdong mi tak em a thok rim si intihlim tur point a chuak ngai lova midang angin chol amang ve mai ngai bok si lo anti thena ma se hokli chu a thenom te ngai anga mi tha chu ani hau lo mai chuna chuan tho chu a thok rim alom ma se mi pa ngai mut to hnu zana chuan chuak ruin ruk rural hlom takte nen anin mu khoma mi hausa in an rok thena ni an ken thei to ka tam an la ta thena hun engamoti chung chu hetiang hian an lo ti to a ruk ru man chua chu an om ve zau thina in hokli chu rin hel jinga atel ve ngai lova mi thok rim le zom taka an ngai vek ani chu tiang chuan hokli chuan poisa engemaw zat chu a khol to a tu kha chu bazar tura a chhuah lain a thenom pak pakhat hian hokli imel chen ti jiang nge a le lam cho avung ani mo a lo tia a soi ang chuan hokli biang ding lam chu a le lam letin avunga a putla anuam lo tual mai boka hokli chuan kan tom tha nge tom lumila azia pha ma na atia ma se tu ka lo thlenga a ma ain avung na sat tamaya ani telin avung chu azwal zela alutiat aloni tamaya ana ati hle mai boka hokli chuan tingai na po a hre to lova abiang chu mu shom khopin da liana anna bok si a thenom te chuan an nui zata fiam thu thonan te an manga chu chuan aril ru atina le zwalani ni khachu an khwa chuan doctor aronzin hlo maya damdoi chi sang sang azwara chu mai pialama chuan doile tharau swal man na ang chi te po ati tel bokani hokli chuan chu doctor chu ron adu ta a ina lenga som ta ni doctor chuan uluk takin alo en saka hokli i mai hi chu vung sakle di lo top mai thil thalo tak mai i lo ti ani karing chu wang chuan tharau ti thinurna i chunga atla ani karing tlat ani kadam doi nei te hi chuan at tidam theilo wang che ma se poisa tam tak min pek thei don chuan idam theina tur chu ka hrilang che atita a hokli le doctor chu an hanin don fe nu chuan anin rem siam thei te troka ma se doctor chu a chan thazoka a tang ta ni adam doi hriat chu tlom te a hral mai a phal lova hokli le in dam chunga biang lian pui nei chu a du bik lova ti chuan a ro sum tam tak te chu a chan a lo ngai ta ni chu doctor in poisa alak fel nu chuan hokli ti ve tur chu a hril ta ni thabial zan masabera thinghun pakhata kalin thingkung bik pakhat bula lo om tur ania nakina mite le tharau te te chu lam turin le hnuai atangin an lo chuak dona an hu ve le lam ve turin an ron ti ngei dona ni chuta chuan a thei anga moya lam nge turin doctor chuan a hrila i lam moya iti lom veu chuan i thil du chu a thlen an phal sak don cha ti chuan in damna turin i nge to mai donia ma se lam moi lo ni vai chuan an thin urwangin enge mo thalo tak i chunga an thlen tir thei mai thei ni ti in akal san ta ni ti chuan thabial zan masaber chu lo thleng ta a hokli chu hlim takin thingkung hun doctor soi nge a chuan avakal ta a thingkung soi po chu har salo te in ava muwa lau thong ang reng tak si chuan thingkung a chuan alon ta thingkung zara a thu fel or tia chuan mi te ho chu thleng hnuai a chuan mun tin reng tang hen ron kal khom ta relo te a chuan zatam takan tling ta der maya an hlim hmel hle maya an lama an zuang boka
hokli chuan hmu chian tumin thingzara chuan a in son kwal vela thingzar pakhat chu atlek tarop maya mite ho chun re tangal thap maya hokli chuan an ron hmu a hlau em wangin alung phu te chu a chol ta hial hian a hria a mite pakhat chuan thingkung a hen tuemoi an omania lo chuk va ro I lo chuk lo jan kan ron hnuk thlang che a ron tia lau em min hokli chuan chuk thak atuma ma se a hlau thon em wangin a che swal pala a ron ta hlol maya a ron tho chua le chu chi bei buk dan a han kun hnia ba mite ron tong ma saber kha an ho tu pa alo nia tungi ni angti tura local nge ni a ron tia hokli chuan a biang vung chan chin lung chiat thlak tak mai chu lo hril ta helai hmuna a local chan a local chuan mite ten an ti dam thei tur thu a lo hriat te chu a hril ta mite ho tu pa chuan a that chu kan ti dam don che nia kan ti dam don chele don lo chu kan hriang chu ma se ma sabera chuan kan ma hian ilam phot anga yang ilamin min ti lom chuan I du chu kan ti sak che ma na ma se ilam na lo ni ro chuan kan threm nge yang che chu wangin kan thuron che chungai tua reng la lam ro le atita chu vele mite ho chu an thu bial talai maya hokli chu alaya lam tur chuan an di tir ta hokli chuan a hlau hle maya chu ba ka thingkung atanga a ron tlak ka wang po khan ala dik zan lova alam chak lo hle ni ma se mite te chu ti thimrim mai chi an ni si lo an ho tu pa chuan lam tan ro le a ron tia adang ho chuan lam tan ro an ron ti vet lor mai boka she tak chuan hokli chu alam tan ta ake pakhatin handinga le lamin handing le a ma se azamina khong lu tuka ati hlei theilova atopa phei chuan le a chuan thu thlopin alam thei to lo thu a soita mite ho chu an thin ur ta hle maya hokli chu an bial ta to maya heta hian damna dui ni lo kala I biang lian pui pakhat kha I ron kenga tuna chuan pakhat chau ni lo biang lian pui pati I nei tong an tia an kalbo san ta dai maya hokli chu thim tham hnoi a chuan in lampanin a hong ta chawle hlim lo takin a bai honga mi te ho thil soi chuan ati hlau hle mai boka a hlau po chu om ve reng ani atuk jing khwa lo war chuan hokli biang velam po chu adinglam ang tiatin lo vung ve lo maya alen em wangin athil mute an hlia thei hiala aril ru a hreom hle maya a thenom tela chuan a ma ai nan wi so doctor la chu a local bo dei to mai boxi ti theidang om heklo mite ho chu mule thaberin a hreta khabial zan lo thleng le tur lo khabial zan lo thleng le turin thakhat lai anga le anga ya anga khlel hle maya khabial zan alo ni le chuan ram hnuaya akal le ta atlang thingkung zar hnuaya chuan a thua rei anga man ma chuan mite ho te chu an ron juak chuak le ta sup maya mite pakhat hian ko ma nuam theilo tlat mai mishing swal deuh kan bula om tlatin ka hria a han tia chu thu a hriat ve le hokli chu lo chhuaka mite ho ma chuan a han kun hniama an ron bial to maya a biang por tak mai an hmu chuan an nui ta dur maya pakhat chuan engei du a han tia hokli chuan awan duai da to te chu hrilpa chuan voi khat chau lam phal sak le turin angena mite ho chuan inti hlimba ka nuam ti an nei lo awangin an lo rem ti ve maya hokli chuan alam that lowa thil thui tak ain ngatani ti a hreran maya ti chuan phur le thatho takin alam tanta atira chuan muang deuh rain alam rang tela alam la amoi tel mai boka mite ho chu ati hlim hle ni an kutte takte te chu an benga an lo awa a thalu tuk hokli a thalu tuk lam zel ro min ti hlim lu tuk lam zel ro an lo tia ti chuan hokli chu alam zela atopa chuan alo chaw ta hle maya a chol ta nge mite ho tu pa chuan kan lom hle mai hokli ilama wangin mai po kan ti damang dam takin le atia mite ho chu an kalbo ta veka hokli chuan a mai chu a han khoya mak tak main abiang te chu lo pa ngai le ta hon kong te chu toin kal ol sam hle hian a hria hlim takin amua
midang rok le to me lo turin thu atiam taka la ni chu atu kalo ni chuan khopuma chuan hoklia melwung adam thu athang chuaka a then omte chuan engtia lo dam nge tia an zo la in chanla an dong lova ma se damdoi engna po ti dam thei a hmuni an ring vek ani hun local zela a then omami hausak tak mai pakhat kum engemaw zat lo dam lo to hian aron tlo ta adam theina turani phot chuan ashil phot chuan hokli chu sum tam tak pek aron tiama hokli chuan tuma ashil chhondon lo chuan rem alo ti ta ti chuan mi te ho ma lamdan tur chu ashil ta a then ompa chuan thu oi takin hokli thu sei chu azoma mi te ho chuan an ti dam ve ta ni chu tiang chuan hokli ne ra chuan an ron kala thuruk chu alo hril zela an vai mai chuan thuruk chu zep tlek turin an in tiam zel boka hokli chuan paisa tam tak alo nei ta hetiang hian hun engemaw chen chu mi te chuan an pana hokli chu a hma ai hosa lo ni ta a hun to thlengin hlim tak le khosa thei tak ni in a om ta ni kha zong kha ani